nung turin thi angai ziak tu sang te Ronald Johanna bung som pani chang som ni pathum atanga som ni panga isuan alo changa mi hring fapa choi moya a hun alo thlengta thudik tak ka hrila cheu bu fang leya atlaka athi lo chuan amalin a reng maya athi ero chuan ra tam tak achua thin ma ni nun thlel tu chuan a hlo thin he khovela ma ni nun hotu chuan avong reng anga chatuan nun anei bokang pathianin misualte min holo mai nilovin min mangai rengani sual ero ahuat em awangin keima ni min salbe tlatna kan mi hring hluinen chuan crossa aron tilum to ani kha crossa iswa thi na chu sual lam konga kan thi na ruat sak kan ni to in a thole na a chuan mi hring tharin min kai tho ve a pathian ma a thiam chang kan ni to pathian fa pathisena lei kan ni to in ama ta kan ni hemi awang hian sual na hian kan chunga thunei na anei to lo pathian hi adikin zalen na min pe a chiale thathiang manga kan du than na nge ya chanchin tha nun pui tura duan kan ni to ma se kan du than na chu sual thurwal puinan kan mangta jok thin ani hi nun thar pek to suala la thlang jok chuan thiam lo an changang hemi awang hian Krista crossa athi na tom puya sual thi san ve tur kan ni to lal i suwa chau thi tirin kan thi na a kan ruat lo awang hian kan rong bol na te hi anung thei thin lo ani hi pathian thu hi riat na lama chuan kan ria ani ma se thilowa rong bol na hi chu hlimpui lua chang thin ma se chinung atu theimia si lova thi na a chuan Krista bak keima ania nung tur hek lo le Krista thi na a kan thi ve to chuan a thole na an pui po in kan nung ve to si a chutianga nun pui tu thil tia chuan pa pathian lom zong le ra chuin kan thei to thin ra chua lo ring tu a thei lo thil ti nei angin loin ngai thin mai la lalpa rin na ani lo chuan thil tha chu thil tha atling ngai lovang sual thi na tel lo chuan mi in thil tha ati thei lo angin thilo chuan Krista a nunna an nei lo Krista eng chu keima ania eng tur ania chu sual thurol pui thilo nuna alang theilo ang tak hi chuan a ve mai thei ma se chung te chu ala lang chuak vek thawang alem le atak kan troza ala phal miau si a nun tak nei tura cross thi na a kan thi ve angai ni tharau thireng nung ming pu te chan le ring lo mi te chan chu ka ta kang dil chu ani thodon kan sual putak sa thi na a le thole nun trom puin i omang u kolosa bung thum chang ni tanga chang li chunglama thil oma te chuan inril ru ngatlat ro leya thil oma te chuan ngat lovin in thi to a in nun na chu pathiana chuan Krista hena thurukin a si a Krista kan nun na chu alowin lar huna chuan nang ni po ama hena ro puizinga inin lar ve ang lalpan malsom churo se